Never Be Blue, Chapter 23, Ziaktu, A Hmangaih Violet Khiangte. Ka hming chu Rosaline Remruatpuii a ni a, kum 20 pakawmi ka ni. Ka pu chuan Rosaline tih chu pangpar mawi tak sawina a ni tiin min hrilh thin a, ka nun chu pangpar mawi tak ang ni turin a duh a ni. Mihringte hi pangpar ang kan ni a, Rei lo te atana vul tur leh chuai leh mai tur, leilung insiam rem dana par chhuang ve thei chauh, sik leh sa inthlak ruala danglam ve thin mihring, vul tura chawm len ngai mihring kan ni. Naupangte ka nih lai khan kum 25 ka pelh hun hi ka nghakhlel thin a, hun te hi an kal muang ka tiin kum te hi liam zung zung sela upat thuai thuai mai kha ka chak thin. Nun pangngai tak nei ila, pasal leh fate neiin hlim takin damchhung ni te hi hmang liam thei ila, thil ropui leh hriat reng tlak tih nei lo mah ila, hmeichhe tha tak ni chungin khawvel hi chhuahsan thei ila. Hriat reng nih hi ka inbeisei ngai lo, mahse miten engtin nge min hre reng tura ka duh tih hi ka inzawt fo mai. He zawhna ka inzawh apiang hian chhanna ka nei ngai lo, hriat reng nih hi ka duh lo em maw ni zawk le? Mahse maw, ka dam chhung hi chuan tute emaw tana mi pawimawh tak nih ka duh a, hmangaihtu leh thlahleltu tam tak nei ila ka ti thin. Thih hnupiah lam chu a khawhar thlak dawn hle in ka hria. Duhthusam tam tak ka nei a, Pathian beng bulah hrilhin min thlahlel lotu khawvel hi ka thlahlel a ni tiin la cham dil ta ila min lo phalsak duh angem? Ka duh engkim min petu hian chan tur min pe hnem hle mai si a, ka khawngaih em em thin chan tur nei ve lo te kha kei ai chuan an lung a dam zawk mai thei a ni. Damdawi in pindan chhungah khan vawi tam tak damlo thi mai tur te kut ka lo vuan tawh a, an thawk tawpna ber an lak lai khan hnemtu ka lo ni tawh thin a, a awlsam lo nain ka inring tawk hle thin. Ka hun lo thleng tur ka dawn a. Tinge ka tan hian a sak bik em em le? Ka chhel tawk lo bik em ni ang? Hetiang rilru ka pu leh thin hi a pawi ka ti. Keimah chungah ngei hian a pawi ka ti a ni. A pawi ka ti tak zet. Hla taka zai ri chu ka hria a, a chang chuan tawng mur mur thawm te, nui thawm te leh thawm dang tam tak ka hre thin. Ka ngaihtuahna chu minung ngaihtuahna nge ka thlarau ngaihtuahna zawk tiin ka inzawt a, engmah chu a chiang lo. Minung ram leh thlarau khawvel inkarah ka tang ni maiin ka hria. Engkim chu ka mang hriat a, a tak leh a lem ka thliar thei hek lo. Min betu aw ni awm tak ka hriat chang chuan harh ka ngai ka la thi lo tiin ka inhrilh a, mahse rei a daih ngai lo. Tuipui thuk taka pil ang maiin chhuah leh dan ka hre lo a, taksa nei lo thlarau ang chauh ka ni. A rei telh telh a, ngaihtuahna a fim telh telh a, Ka thawm hriat thin te pawh kha an lo hnai ve zelin ka hria. A chang chuan damdawi inah ka awm niin ka hria a, a changin kan pindanah ka awmin ka inhre bawk a, ka kianga thawm nei thin te erawh hriat an har hle thung. Chutianga rei fe ka awm hnu chuan vawt leh lum ka hre thei ta a, chutah chiah chuan coma in ka awm a, Ka taksa ten an chakna an la nei let lo tih ka hrethiam ta bawk a, ka dinhmun chu a tha chho zel tih te chenin ka hre thei. Nghah chhung a rei duh ngang mai, dawhthei a va han ngai tehlul em. A khawhar thlak a, ka pasal leh fate ka ngai ngawih ngawih a, chhungrilah ka tap vawng vawng thin. Ka ṭah chang chuan ka beka mittui luang chu ka hre thei ṭhin a, ka bula awmte an lo hnaih deuh changa an ṭawng thawm te, ka taksa hmun ṭhenkhat an rawn deh lai te pawh ka hre thei ṭhin. Ṭum khat phei chu naupang aw ka hria a, ka biangah an rawn khawih ni maiin ka hria. Min ka tum ṭhin a, mahse ka hlawhchham zel. Chhe te pawhin ka taksa chu ka thunun thei lo. Chutih lai kara rilru fim han put chu a hrehawm thlawt a ni. A nung chunga phum hi ka inchan a, chhungrilah hlauhna in min cham reng bawk. An tawng ka hriat chhun lah chuan rilru a ti na ngut ngut thin. Ama, Ama hi a thi mi a pa, Bawihte-in a tih ri te. Thi lo e, a muhil a nih hi, a dam lo a. Ka pasalin a tih ri te. A muhil rei tawh e, ruai chehna a pawh kal ve si lo a, a ril a ṭam lo a mi? Tih ang reng te a ri nawk a, a changin ka biang an rawn chul a, min be mawlh mawlh ṭhin. Ka tel loin Christmas an hmang liam tih te ka hre chawp chilh a, keimah vanga an chi ai dan tur te pawh ka hre ve reng a, kan Christmas hnuhnung ber tur a ni mai angem tiin ka ngaihtuah bawk. Tu emaw hian thil huihin ka biang a rawn hru a, ka mit leh bek vel te chu dim tein a hru a, chutih laia a mittui a rawn luang a, a harh a ang riau, titu chu Bena aw a ni. Rosaline, ka beng bulah a rawn ti zawi sup a, chutih laia ka thin phu rang dawt dawt chu ka hre thei. Ka nupui duh tak, i bulah ka awm ania aw, ka kalsan miah lo che ania. A sawi zawh rualin min rawn hru leh zauh a. I zah vangin i meng duh lo mai mai tiraw, i harh tih ka hre reng. A tha lawm, i duh chen chen mu rawh. Ka lu a rawn chul a. Sleeping Beauty nih i tum em ni? I inhmeh pawh ka ti lo, harh vat zawk la, inah kan haw thuai dawn alawm. A ngawi deuh vang vang a. I cabin piahah sawn damlo an awm ve nual a, kan tui ngah ber ania aw, chuan i hmeltha ber bawk. Ka biangah a rawn fawp a. Kan ngai tawh che ania, Ama, nang pawh i khua har tawh ang, a ti zawi leh ruih a. Harh thut a, kuah vawng vawng tluka chak ka nei lo. Chutih lai chuan Bawihte-in a rawn au a, midang aw ka hre zui bawk a. Min haw san dawn ni awm tak a ni. Naupang hi ka va dah ang a, tiffin ka rawn ken sak dawn che nia, mamawh dang i nei em? Ti a Benan a biak chu nute i niin ka hria. Chaw va ei nghal la, mut sek te pawh i duh lawm ni? Tiin a lo chhang a, Bena thung chuan Ka va inbual ang a, ka rei lo ang, in lamah ka nite ho an awm tho a, naupang chu an ngaihtuah awm lo, a lo ti ve vat a, ka lawm ru ngei mai. Ka pu khan lawm lohna a nei em ni? Min biak dan kha a mak thei riau a, Benan a tih leh chuan Ngaihzawng i nei emaw ti che a, mahni a rawn kal kha a lo hmu ve hman alawm, Nute-in a lo ti ve zat a. Lizzie nih kha thian satliah alawm, Benan a tih ri chu ka hre hla viau tawh. Thawm a reh zui vawng vawng a, keimah chauhin ka awm niin ka hria. Rei deuh chu tawng ri pawh ka hre zui lo a, an haw ta a nih ka ring. Thawm ka hriat leh hmasak ber chuan tute emaw an lo lut hukin ka hria, ka sir velah chuan an awm a, an titi melh melh a, min tih harh hlau ni awm takin an tawng zawi a, tute nge awm ka hre lo, ka thiante aw ang deuh ka hria a, tu ber nge awm ka hre thei lo thung. Ka tunu hian a pasal lak atang khan hmangaihna tam tak a dawng em? Titu chu ka pu a ni, pindan chhung chu a reh thuap a, chhanna engmah ka hre lo. Min chhang ta che u mawle, ka pu in a tih leh chuan Dawnge tam tak a dawng, ka sir mai atang chuan a rawn ti a, beisei aw ngei a ni. Kan tawng te hi a lo hre ve thei ang em le? Ka sir lehlam atanga an rawn tih chuan hre mai thei kawma awm te hi rilru harh chungin rei deuh hetianga awm te hi an awm thin a, a hre thei turah ngai ula be mawlh mawlh rawh u, Bena pawn a biak ziah kha a lo hriat theih hlauh takin fuih ula Thlamuan reng rawh u, a zangkhai zawng zel a biak a tha, a harh a nih chuan a mang ang dawn lutuk. Beisei chuan a ti zung zung a, chumi hnu lawkah chuan kut lum ther ther hian ka chalah a rawn chul a, Mambawi, ka tawngtai sak ang che aw, ti a ka pu in min be thawm ka hre zui a, min tawngtai sak lai chuan ka hnuk a ulh ṭun a, thla a muang huai huai thung. Bena aw ka ngaichang reng a, ka nghak ngar ngar a ni ber. Ka muhil nge maw ni ka phu leh zawk thin a, ka thil hriat chu a mumal lo ang reng a, tunge ka kiangah chuan awm ka hre fuh thei meuh lo. Nutei aw chu ka hre zauh zauh a, ka pu te kha an haw tawh a ni maithei, an tawng ka hre leh tawh mai lo. Rei deuh hnuah Bena tih ri ka han hre leh chiah chu ka nghing deuh lawih mai hian ka hria. Kha, kha i lo hmu em? A ke kha ti che nia, titu chu Bena aw ngei a ni. Engtikah maw Nute-i a ni ve thung? Tunah khan ka en lai takin a rawn che alawm. A rawn kal hnai tih hriat takin ka bul maiah a thawm ka hre zui a, ka biang a rawn dawm rang hle bawk. I ha rem ni a, i ke kha i ti che tiraw? Vawi khat han ti leh teh. Vawi thum ka chhiar ang a, a vawi thumna ah tak rawn ti che rawh aw. Phur hmel deuh hian a ti a, mahse ka theih tawp a tih chet ka tum pawhin a che lo aniang. A la harh rih lo a nih dawn kha, tiin Nuteiin a lo chhang a, keimah zawk chu ka hnual rawih rawih. Zingkarah ka lo kal ang, tiffin ka lo keng nghal dawn em ni? Chaw ei khamah law law ka lo kal dawn nge? Tih ang reng Nuteiin a zawh chuan, I hman hun hun a ni mai, ka awm reng ang kei chu, tiin Bena chuan a chhang a, Nuteiin Min lo thlah duh suh, a ti chu a zui chhuak tho aniang, a reh leh ta tlawk tlawk. Thutthleng hnuk ri thawm ni awm tak hian min ti phu zawk mai a, ka harh hlawl ni mai hian ka hria. Ka thin chu a phu dup dup a, Inchung ceiling-a light inkhai chuan mit a tivai nghal rum rum. Ka han meng a, a thim leh riai riai thin a, rei ka meng thei lo. Bena chu koh ka tum a, ka tawng thei lo reng reng. Ka hmui chu ka ti che a, tawng ka han tum chu a ri che che thei chauh a ni. Chutih lai chuan phone hmang thawm ni awm tak hi ka hria a, a lo kal hnai tih pawh ka hria. Rei lo te ah ka bulah chuan rawn thu in ka kut chu a rawn hmer vang vang a, phone in mi a be pah bawk. A thiante a bia tih a hriat theih mai a, tu ber nge a biak ni zawi te hian a bia a, a rilru hah thu te pawh a hrilh sap sap a, Brenda-i a nih ka ring. Ka awmpui chawt rih, midang hian thi turah an ngai nghal ngawt a, an awmpui hi ka duh vak lo. A tih hnu chuan a ngawi ren rawn a, ka men lai chuan a bag ka va hmu thuak a, thlang lam hawia a thut vangin min hmu ve lo thung. Rei ka meng thei si lo a, a kha tawkin ka meng lui hram hram a, min en thei der si lo a, ka tang ru tun reng. Boral ta se engtin nge ka awm ang? Ka tan chuan ka nu ang mai a nia, ka thian tha ber ang a ni bawk a, a tel lo chuan ka nep dawn lutuk. Puitling tak angin a bulah hian ka awm ve mai mai alawm, a rilru hah ka hlau a, mahse min hre chiang em a, a hre ru vek tho ang. Rome, kan la naupang e, nupui sun tur chuan ka la naupang lutuk, ani pawh thi turin a la naupang lutuk tho. Tinge hetiang natna kher kher hi a neih le? Pawisa chu kan nei a, mahse zai tak ngial pawh an zai thei si lo, pawisa hian tangkaina a nei hlawl lo. A aw chu a seh chilh rap a, a tawng tawp lam phei chu a thinrim emaw tih mai tur a ni. Ka hrilh tawh che kha, ka khawngaih ka tih ziah kha, ka khawngaih vangin ka hmangaih a, ka hmangaih vangin ka khawngaih leh bawk a, tunah hi chuan ka mamawh ngawih ngawih a nih tawh ber hi, a tan pawn pa ang ka ni ve tho alawm, Keimahah hian a innghat pawm hlum tawp asin, nupui i neih hunah i la hrethiam ve chauh ang. Lehlama mi tawng chu a ngaithla vang vang a, chumi hnu chuan ka chungchang bawk a rawn sawi leh. Ka chhungte hian an ngaina vek a, a damlo te hi an ngaihtuah teh asin, kan chhungkua min phuarkhawmtu a ni deuh ber. Ka pu boral te kha chuan kan inhal a, kan buai nuai nuai a, mahse Rosaline-i a han damlo chu ka ni te pawh an rawn lang sek a, phone-in chanchin min rawn zawt reng bawk a. Tun hma ai khan kan inpawh tawh zawkin ka hria, a ti sap sap a. Chung thu han hriat chuan rilru a ti hlim ve tak zet. Hetianga kan awm hun hi a nghak hlel a, amah hi a fa hrah ve a, a nu in a ngaihsak lo tih ka hrilh tawh che u kha. Chhungkaw hung deuh neih te hi a chak a, kan inpawh dawn chauh asin mawle. A duh anga kan awm dawn ve leh a dam lo leh ta bawk si a. A aw chu a lawi rut mai. Ka va melh tawk tawk a, ka aw chhuak thei lo mawlh chu a hrehawm. Ka kut lah chu a hum reng a, chhe te pawhin ka ti che thei si lo. Nakinah kan inbe leh dawn nia, tunah chuan ka ip pik rih em mai, lo tawngtai puina chang te ka hre ve ang che. A tih hnuah a thianpa chu a phun khum leh hlak a, phone a dah hnu chuan a rawn inher in ka hria. Ka meng vat a, mahse ka mutna khum tlangah chuan a lu rawn nghatin Khum chu a tauh leh ringawt thin a, ka kut chu nghet zet a humin a fawp vang vang bawk. Chhelna min han pe teh, a tih ri chuan min vilh ngut ngut. Chhelna pe ang che, tiin ka lo tawngtai ve nghal a. Ka va en leh chuan lo hawi chhuak tawhin a mit a chhing thung a, khum tlang bawh chungin ka kut a la hum reng. Chutah ka lam a rawn hawi a, min rawn hmu chiah chu a meng kawk a, a rawn tho rang hle bawk. Hei, i harh elo, i harh tak tak, nai nei em? Min hria em? Engtin ngei awm? A kut khing hnihin ka biangah a rawn dawm a, zawhna min zawt nghal mawlh mawlh. Min chhang ta che Bawihte, min hre lo em ni? I harh fim vek tiraw? Bena ka nih hi aw, i pasal ka nih hi, i la hre vek em? Chhan ka han chak zia chu aw, ani lah chuan min be mawlh mawlh a, ka mitmei hmanga ka chhanna chu a hrethiam der si lo. Mit ka chhing leh tur chu Ai ai meng rawh muhil tawh suh a lo ti hlut a, ka men rual chuan thaw huai hmel a pu. Meng hram hram rawh aw, mutthilh ka phal tawh lo ania tiin mawi fahran hian min han nui a, mahse a mittui a rawn far fap mai. Ka mit chu rei ka chhing ngam lo, ka tih beidawn hlauin ka khap sek sek a. Lo muhil miah suh, doctor ka va kau ange, lo meng reng rawh tiin a tho nghal sawk sawk. A tlan chhuak chu ka melh tawk tawk a, ka mit lah chu ka tum vang pawh ni loin a inkhar leh zel a, ka meng hlei thei meuh lo a ni. Bena chu a rei deuh nge ni a lo let leh lai ka hre miah lo. Ka mit ka han men leh chuan ka thiante pahnih Beisei leh Chhantei bakah Doctor leh Bena ten min lo bih thap a. A ming leh e, dawt ka sawi lo ka tih mawlh mawlh kha, Bena'n a lo ti leh hlut. Mate, awi ka van lawm tak e aw, tiin Beiseiin min lo kuah chuk chuk a, Chhantei a lo tap bawk. Doctor chuan ka mit keuin a lo en uluk khawp mai a. I tha tiraw? a tih chuan tawng tumin ka ang zuau a, a ri hlei thei lo. Tawng a har deuh a nih kha, tum lui rih suh, nakinah zawi muangin aw, mu hahdam veng veng la, tikhan thlamuang deuhin awm rawh, i tha chak lutuk a nia hei, i rilru pawh a fim vek a nih hi, min nuih sang chungin a ti a, Bena ka va melh chuan a mit a lo sen rum mai. A harh hlen tawh dawn em? tiin doctor chu a zawt a. A harh tawh hi a mit a la vai deuh ang, tiin doctor chuan a chhang a. Meng vak rih suh, i mit a hah mai ang, a theih chuan muthilh tum rawh, ka lam hawiin a lo ti leh a. Bena'n, A muhil leh reng ange, a tha dawn em ni? a lo ti zauh. Chu veleh beiseiin, A zawhna hi a mawl thei, a lo ti ve zat a. A hlauhthawn awm alawm mawle, Bena'n a lo ti pawr hlur mai. I chhungte hrilh ve ru, Chhante in a tih chuan an phone an phawrh sap sap a, Bena'n a ni te a biak laiin beiseiin hriat nui a lo va bia a, Chhante in nute i a be bawk a, doctor thil sawi pawh chu an hre tawh pawhin ka ring lo. Doctor chuan ka taksa chu ka chet thei em min zawt a, ka kut veilam ka ti che thei a, a dang erawh ka chet thei miah lo mai a. Ka tum luih fe hnuah ka ke veilam chu ka ti che thei tawk a, ka doctor erawh a lawm viau thung. A tha lutuk e, beisei ai daihin i tha chak a nih hi, tiin min nuih var var a, a tuk lama test neih ngai te a sawi zung zung bawk. Natna te, lungngaihna te hi kiang duak sela hring nun nuam zawk hmang ve ila tih chu ka duhsam ber a ni a. Chutih rualin kiang duak turin tih theih kan nei lo tih hi pawm ta ila, a kian lo avanga vuihmui kan putna rilru hi a reh phah angem le? Bena chuan, I lo harh ringawt pawh hi ka lawm em em a ni, engmah ti thei lo pawh ni la a pawi lo, i lo harh hi a tawk lutuk, tunah chuan hahdam takin kan awm thei tawh ang, tiin min hrilh a, ka chhang thei lo chung pawhin min be mawlh mawlh reng. I dam that leh hunah chuan ka theih tawkin ka duat ang che, i duh apiang ka tihpui che ang a, i ei chak apiang i ei bawk ang a, duh leh kan bazar ang a, thawmhnaw mawi tak tak te ka lei sak ang che. Naupang ho nena picnic te pawh i chak kha tiraw, han dam tha la, i chak zawng zawng kan ti vek dawn nia, a ti seuh seuh a. Ka bulah rawn mu in min kuah hlu hlu bawk a, kei chuan in a haw a ka fate kuah chunga mut ka chak ber a ni. Puan min rawn sin tir pah chuan min hnim kual dun dun a. I kawr hi ni hnih kan thlak tawh lo a, a hrehawm em? Tunah thlak nghal i duh em? A tih chuan ka en reng ringawt. A pawi lo, i rimtui tho, ka kuah lohna che a rei tawh lutuk a, zan in chu ka kuah char char ang che, tih leh min rawn kuah a rual a, a hlim hmel chuan hah a ti dam sawng sawng thei. A tawng reng avangin ka mut a chhuak bik lo a, a nihna takah chuan ka muhil phal lo zawk a ni. Ka ngai lutuk che, nangmah vanga ka rilru hah zia hi hria la chuan min khawngaih ve ngawt ang. A pangchang aw chu hriat a nuam hliah hliah. Ka kut chu lahin a khal neuh neuh reng a, keiin a kut a zungbun chu ka lo en thung a, kan inneih lai te ka hre chhuak uar uar mai. Thu kan tiam lai khan kan hlen dun thei angem tih chu kan hre phak lo. Mahse, beisei leh chuan tur awm lo khawpin a thu tiam a hlen a, ka dinhmun chhiat ber laia min enkawltu Min kalsan lo tu leh ka tan a awm reng a ni. I muthilh chungin kum a thar tawh asin, ni kum a i muhil kha kum in a i lo harh ve chauh a nia, tiin Christmas an hman dan te min hrilh a. Kan in lamah chuan ei khawm thin a, Christmas ni chuan hetah tawngtaina te kan nei a, naupang chu ka pi in ruai a chhehpui a, tiin an thlalak te min hmuh a. Vawiin hi January ni thum a nih hi, dar sarih leh minute 20 bawra i rawn harh leh a, damlo thi chhawng a awm te hi an harh leh chuan an dam rei thin an ti. Tih ang reng sawiin a tawng mawlh mawlh reng. Ka muhil rei khawp mai, hetiang hian ka hun neih chhun te hre mang lo hian ka liam mai angem tiin ngaihtuahna ka nei a, chu chu ka duh loh dan ber a ni. Thih dan tura duhthusam hi ka nei ve a, mahni inlumah ka pasal leh fate kiangah An hmel hmu chung leh an aw hre chungin kal thei ila ka ti hle mai. Test hrang hrang kan nei a, damdawiin a kan awm chhung hian min tlawhtu leh tawngtai saktu ka nei awl lo a, ka pasal leh ka thianten min vil chawt reng. Phai lama kal leh tur kan nih vangin kar hnih hnuah kan inla chhuak a, ka taksa dinglam ka chet theih loh vangin wheelchair ka hman a ngai ta bawk. Mahse, tawng lamah hma ka sawn ve zel a, ka hriatna erawh a mumal ta meuh lo. Thil theihnghilh ka nei zauh zauh a, ka hun hman dan thenkhat hriat chhuah theih loh te pawh ka nei thin. Dar zat hi ka zawt reng a, ka hriat loh chhunga ka thil tih te pawh ka zawt fo a, hun chu a liam duak duak mai hian ka hria. Ka test result kha phai lam doctor hnen atangin ka hre ve chauh a, damdawiin ka chhuahsan dawn khan midang chuan an hre vek tawh a, ka tumor a lo chhang a nih hmel e. Ka doctor chuan a chhang dawn lo emaw ka ti hman a, vawi leh khatah a rawn che thut a ni ber. I thazam thenkhat a ti buai deuh a, a chhan belh loh nan radiation therapy kan ti leh ang tiin min hrilh a, Bena bulah erawh A bawk hi a chhang leh a nih chuan a pawi tawh ang. Tunah chuan a taksa pawimawh thenkhat chauhin a tuar a, a taksa pum hi zeng thei dinhmunah a ding a ni, tiin a hrilh thung a. Ka muhil emaw an tih vangin an thil sawi chu hre lo angin ka awm a. Ka hria tih hre loin Bena chuan ka result that thu hlir min hrilh a, ka rilru nat a hlauh vangin beidawnna tur eng thil mah a sawi ngai lo. Kan cham rei dawn vangin naupang hruai turin ka ti a, min hnial loin ni Pauline-i a be nghal a, Bawihtei pawn school a chawlh leh mai a ngai dawn a ni. Zanlaia ka ni nen an inbiak chuan heti hian a sawi a, A duh apiang kan ti zel tawh ang, naupang a ngai bawk si a, nakin lawkah chuan duh pawh ni sela an awm ho thei tawh lo emaw aniang a, a theih lai hian a tam thei ang ber a fate bulah hun hmang rawh se. Beidawng zetin a ti a, a awri a natna lang chu ka hai lo. Bena hian a tuar tak meuh a, kei ai pawhin a nghawng nasa zawkin ka hre thin. Ka phone recorder ah chuan thil tam tak ka chhinchhiah a, ka theihnghilh phal loh leh ka vawn reng tura ka duh te, ka ngaihdan leh nakin thlenga ka rilru put hmang tura ka duh te ka sawi a, ka ngaithla zing malh malh viau bawk. Mahni inpawm kha harsa ka ti thin a, tunah erawh ka pawm thiam ta viau mai. Pathian min enkawl dan hi ka ngaihtuah thin a, heng natna te hi ka chunga thleng ni loin ka fate emaw ka pasal chunga thleng ni ta se hei aia a let a ka natpui ka ring a, chutianga ngaihtuahna ka neih chang chuan ka chunga a thleng hi ka lawm thin. Pathian lakah ka vui ngam lo a, phut erawh ka ngah hle thung. Ka puitlin theih loh thil te chu ka aiawh a puitlin tur leh ka pasal leh fate min enkawl sak turin ka tawngtai a, hahdam taka ka pal tlang theih nan chu chauh chu ka beisei a ni. Kar khat hnuah Bawihtei te unau chu ni Pauline-in a rawn hruai thla a, ani pawn ni thum zet chu min champui ve a, a cham chhung hian kan titi dun luam bawk. Ka ni chuan I dil miah loh i mamawh tam tak a pe thin che a, vawiin thlengin a khawngaihna i la chang a nih hi. Kan duh ang diak diakin thil hi kal thin lo mah se la, kan mamawh min pek hnem zia ngaihtuah chuan Pathian laka vui tur hi kan ni lo. Kan duh dan hian kan rilru ah bu a khuar lian thin lutuk a, ka khawngaihna i tan a tawk e tih thu ropui tak hi kan hmuh thelh fo thin. Tiin min hrilh dap dap a, ngaihtuahna ka lo hman dan te ka han thlir let a. Duhthusam bak hian ka beisei a thleng zo thin loin ka hria. Pathian min enkawl dan hi ka lo chhiar thiam lo hle a ni. Thinlung rum vawng vawng chunga ka thil dil te, a tanpui beiseia ka thlen zawng zawng te, ka beiseina, ka mamawh leh duhthusam ka thlen zawng zawng te kha chhanna dawng lo ang maiin ka inngai thin. Ka duh loh thil ka chunga thleng mek te leh ka harsatna te khan keimah ah bu an khuar a, ka dil loh mamawh min pek te kha ka lo hre chang tawh ngai lo. Ani chuan ka mamawh engkim min lo pe zawk a, hmangaihtu chhungkua, engkima ka engkim ka pasal leh fate an kiangah mal leh khawharin ka awm ngai lo. Hei hi ka duhthusam chu a ni lawm ni? He mihring duhamna hian chin tawk a nei lo a, a mamawh a dawng chung pawhin beisei dang a la nei zel a, a harsatna te pawm thiam tur pawhin Pathian puihna a la dil cheu chu a ni si a. Mihring duham, chin tawk nei lo, keimah ngei hi ka ni. Pawm thiam chu ka tih tur a ni a, tuna ka harsatna hi kiang ta se, nakin lawkah eng emaw vangin ka au leh ngei ang. He mihring rilru hi chu aw! Ka harsatna chinfel zel hi Pathian hna a ni lova, a malsawmna te chhiara lawm tur zawk ka lo ni. Ka hming chu Rosaline Remruatpui a ni a, Rosaline tih chu ka pu in pangpar mawi tak sawina tiin min hrilh thin. Kum 20, kum, kum, kum engzat nge ka nih tawh le? I dairy ah chuan kum 24 tiin i ziak a, a pel fel tawhin ka hria. Ka pasal aw a ni. Ka dairy a chhiar mek bawk. Ka la naupang hle mai a. I vul vang lai tak a nia lawm. A ni maw? Ka recorder chu ka on leh a, sawi mai tur ka hre lo. Ka inngaihtuah deuh vang vang a, ka piah a thu pawh chuan min la en ve reng a, ka rilru chu a mang duk a ni ber. Ngawi renga ka thut lai chuan ka lamah a rawn kal a, Ka bul chetah lo thu in ka phone chu a rawn ban zui a, a lam ka hawi chu ka mitah tak min lo en a, a hmelah chuan hlim hmel leh lungngai hmel a inpawlh nawk. Rosaline, ka nupui, ka fate nu i ni, ka hmuh hmasak ber che chuan kum 20 leh tlem chauh i la ni a, hmeichhe hmeltha leh ngawi chawi zet, pum tha lo vei emaw tih tur khawpa ze zawi i ni bawk. Kan vanduaina in min suih zawm a, mahse i mi hmangaihna in chu vanduaina chu vanneihna ah a chan tir a, hmangaih che hi ka bat a lo ni ta a, pasal leh pa nihna min hlan in chhungkua min pe a, engmah lo kha engkim min nih tir a, i bulah chuan mi bik ang maiin ka inngai thin, a chhan chu chutianga min en thin vang leh chutianga min inngaih tir vang a ni. Keimah avangin hun harsa tak tak i tawng a, mahse vawikhat mah min demin min haw ngai lo. Ka chhungte emaw, i chhungte kiangah i vui ngai lo a, englai pawhin ka la mi tang thin. Ka chhungte i hmangaih a, anni pawn an hmangaih che. Mite chuan engtin pawn lo hriat che sela, ka tan erawh ka fate nu, khawvela nupui tha ber leh kan fate pahnih tana nu tha ber i ni, chutiang chuan kan hre reng ang che. A mit chu mittui tling vangin a de sar a, a insum nasa hle tih ka hria. Ka lawm e aw, zawi tein ka ti a, ani chuan min ngaidam zawk rawh tih pahin min rawn pawm hlun a, ka kut che thei lam chuan a lu ah chulin a chalah ka fawp vawng vawng. I nupui ka ni hi vannei ka inti teh asin, Nang hi nei lo che ila mahni a ka tuar a ngaiawm si a, ka kianga i lo awm ve hi ka lawm lutuk a nia. Ka zin kawng i ni ka tih kha i la hria em? I bulah hi chuan mal leh khawharin ka awm ngai lo a, nangmah vangin dam hi ka thlalel ngawih ngawih thin. Engtikah emaw chuan ka la kalsan dawn che a, mahse lo lungngai lutuk suh aw, Pathianin a veng che anga naupangte nen a enkawl ang che u. A biangah dawmin ka fawp vawng vawng a, a tap tih ka hre thei. Chhel deuh ai awm a ngai a nia, nang chu kan innghahna i nih hi. I tuar thiam lo anga min sun vak ang tih ka hlau thin. Inti hrehawm duh lo la, Pathian a innghat zel rawh aw. I mamawh engkim a ngaihtuah sak ang che. Engkim hi kan tana tha turin ro a rel thin a nia. Ka sawi lai chuan min rawn en vut a. Kan tana tha tur zawk an tih hi ka ring ve ngai lo. I awm ve hi kan tana tha ber a, i tel loin kan tha dawn hleinem. A ti chuai raih a. Inrintawkna nei lo ang maia a tawng chuan rilru a ti na ve tak zet. Kei awm lo mah ila Pathianin a awmpui reng ang che u, tawngtaiin kan dil dawn nia. Ka hnuk a ulh tun a, ka duh ang pawhin ka hnem thei lo. Rilruin ka tawngtai a, Ben atan a ni. Tuar dan a thiam theih nan te, chhel taka a hmachhawn theih nan ka dil mawlh mawlh a, engkim chu Pathian kutah ka hlan a ni ber. Lungngaite hnemtu hian min ensan lo sela, Muanna in kan chungah thla zar se la, rilru na tak chung chuan min pawt then lo teh se. Ani chu kan tih theih chin piah lama kan beisei neih chhun a ni si a. Zinga ka harh chuan ka bulah Bawihte-i a lo mu a, a pa phone en pahin ka sam a lo chul hliau hliau a, ka harh tih a hmuh veleh min lo nuih var var bawk. Ama, i dam tawh em? A lo tih chuan, Dam tawh e, dam lo ka ang em ni? Ka lo ti ve mai a. Ai, i dam vek tawh, Ama, i hmel tha e, tiin min nuih sen sen a. He lamah hian lo mu la, ka lo kuah veng veng ang che, ka tih chuan a tho rang khawp mai. Ka ding lama a rawn mu chu ka lo kuah nghal thuai a. Ka fanu duat, i nula thlenga enkawl theih che ka van chak em? Tiin ka fawp vawng vawng. Ama, U Daniel-a'n i nu thih hunah kan bula awm rawh a tia, i dam leh chuan an bula awm a ngai lo tiraw? Tia min zawhna chuan min ti hrilh hai khawp mai. U Daniel-a te bula i awm chuan tu in ngei pa enkawl ang? Ka dam loh leh hunah i pa hi a khua har dawn lutuk a, nangmah ni lo hnema i awmpui tlat a ngai dawn alawm, tiin ka hrilhfiah ve bawk a. A hrethiam ve vak lo. I dam lo leh dawn ami? Dam lo tawh lo la, i dam hunah school kan kal dun leh dawn alawm, a ti seuh seuh a. Ka chap tawh lo ang ka ti kha ka insum leh thei ta lo. Naupang an han chang lian ang a, nula tlangval te an han ni ve ang a, an chang lian ka hmu ve hman lo tur te. An piancham leh an ni bika ka telpui ve thei lo tur te chuan min vel tha leh a, ka van ngai dawn tak cheu em tiin chhungrilah ka tap ru vawng vawng. Chutih lai chuan Bena te pa fa an lo lut a, Vawiin chu khawpui fang ang aw, thil tui tawk tawk kan ei dawn nia tih pahin khumah an rawn lawn a, Bawihtei chu rawn kuah pahin a rawn khan chuk chuk a, Bawihtei lah chuan I rimchhia meizial i zu tiin a lo nam let chang chang a. Ama chei duat a, min duat ve rawh ti a a pan a mal chunga mut a tum chu I harh a nih kha, damlo bulah harh sui tih kha nangmah i harh zawk tiin a pa chu a hau ve pang pang. Chaw in ei tawh em? Ka tih chuan Kan ei rual dawn nia, inbual phawt i duh em? tiin min zawt a. Kan chhuah dawn chuan a lum awm si a, haw hunah ka inbual zawk ang ka ti a. Kan kalna tur te duh min thlan tir a, naupang nuam tihna tur hmuna kal ka rawt a, Bawihte i a phur khawp mai. Chawhma lamah ni Pauline i an va thlah a, dar 11 velah lo letin Uber kan ko zui a, Nilenga kan hman dawn avangin kan driver pawh a lawm hmel viau a, kalna tur hmun duam deuh te min kawh hmuh ve luam bawk. Park ah kan kal hmasa ber a, wheel chair kan keng a, Matei leh naupang ho inzui kual chu an hnungah kan nupa in kan zui ve zel a, wheel chair a ka thut vang nge ni mi mit kan la duh khawp a, kan kal pel apiang te chuan min en zui a ni ber. Bawihteiin lawng a chuan a chak vangin Bena chu chuanpui turin ka ti a. Kan vaiin chuang ang, a ti teh tlat a, life jacket min rawn hak tir sawk sawk. Ka wheel chair lah chu duty pakhat bulah dahin min pawm lawp a, kan fate phur an lo che teng tung bawk. Kan hmuhnawm viau aniang chu lunga chuangte chuan thla te min lo laksak a, mi an nuih sang reng bawk nen, milar te pawh kan ang dawn dawn mai. Ruattluang i saw, Benan a rawn tih chuan Bawihtei lam ka hawi vat a, a pan min pawm chu a lo zak ni ngei tur a ni. A hmui hup chungin a nite i a kheuh zeuh zeuh a, kan lam hawi turin a rawn ti ve ngei a, Matei lo hawi pawh a rawn khi ve thu. Vawikhat kan chuan kual hnuah chhuk an la duh tlat lo a, vawithum lai kan kualpui a, kan han chhuk chu lu a hai chhulh thei. Pangpar awmna ah thla la ang u ka tih vangin flower garden lamah kan kal a, sap chhungkua ten thla an lo la ve mek a, ruat tluangin a lo be ve leh hmanhmawh. Sap pa chuan a chips ei lai pehin thla te a lakpui a, sap chunga a biak laiin ruat tluangi chuan mizo chungin a va be mawlh mawlh a, an inchhang tuha lo thei khawp mai. Inchhungkua in ka lo hmehsak ang che u, Mate in a tih chuan Moses-a ka pawm a, Ka sir a thir chair varah chuan Bena leh Bawihtei an inpawm bawk a. Chi ti ru le, an ni in a tih chuan Bawihteiin a lo duh leh pek lo. Barakhaih ti ang, a ti tlat a. Thlalak laia barakhaih ti awm chhun kan nih mai hmel. Thlalakah erawh kan hlim hmelin a lang mawi khawp mai a, kan kalna hmun apiangah kan barakhaih mawlh mawlh mai a ni. Hmun tam tak kan tlawh kual a, Tlai lamah hotel changkang deuhah chaw kan ei ho bawk a, zan lama bazar leh kan tum laiin kan fapa erawh a mu thlu lup lup tawh. Bena chuan ka chau a hlau a, kei erawh chuan chau ka inti phal meuh lo. Thil kan ei zawh hnu chuan shopping mall ah kan kal a, an pafa ho thil tur ka enpui a, an nin ka pheikhawk tur min thlan sak ve bawk. Bawihteiin pheikhawk sang sen lar var mai hi min thlan sak a, bunna hun ka nei ang emaw ka ti rilru neuh neuh. Benan min han bun tir lah chuan ka inhmeh phian a, Ama pasal i neih hun a bun tur Bawihteiin a ti te chu kan nuihpui dar dar. Sut zawrhna dawr kan pelh dawn chuan din ka rawt a, an milem hun lai chu Bena ang ka ti tlat. Milem hak ang saw ha ve chin teh ka tih chuan a melh ve vang vang a. Mawi ti em ni? ti chungin min nawr lut a, a var kher chu ha turin ka ti leh a, a inthlak chhungin kan lo nghak thap hlawm. A rawn chhuak chu Bawihtei pawn inhmeh a ti ve ngang aniang. Wow, apa chu mawi chhawk chhawk e! a lo ti hlut a, apa tawngkam hi uar thei tak a ni. Matein sut dang hak tur a lo kawh hmuh a, inchei ngaina ngang a ni bawk a, amah a lo palian vei nen a inhmeh em em zel a, kan hmuh a rawn inshow te chu nuam a ti viau bawk. Dawr nghaktu vai nula lah chuan a lo fak ve hlut thin a, keiin thla ka lo laksak mawlh mawlh thung. Kan haw lamah chuan kan thlalak te chu ka en kual a, Bena tukzedo ha lai chu ka en vang vang. Kum 30 awr a ni a, A la naupangin a hmeltha a, hmeichhe duhzawng tak tur a ni. Pawisa a nei a, a thil phal em em bawk a. Fa pahnih nei tawh mah se nula tam tak chuan an iai ka ring lo. Nakinah chuan khawhar hnemtu a la mamawh ang a, a nun tinuam turin hmeichhe dangte pawh a tawng leh ngei ang. Chu hmeichhe han van neih dan tur chu aw. Engati nge thlalak kha i nuihpui vur vur a? Ka beng bula a rawn tih chuan ka pasal hi chhe lo em alawm, ngaihzawn that leh ka chak khawp mai. Ka ti fiamthu a, a lam ka hawi chu a lo ner nung a, a lawm tih erawh ka hre reng. Anih chuan kuah ta che, a ti nghat a, ka vei lama a thut vangin aman min lo kuah thung. Tuxedo var hi inhmeh ka ti, Josh Harnett vanglai nen in ang lutuk. Chuan ka zu naih uai nawn leh ni maw? A nui zui hak a, i hak hunah chuan nula ho mit i la ngawt ang. Chuti chu i hmuh lai che in ka ha mai ang. Ni lo e, hakna hun tha awm mai ang, ka hmuh loh hun ei la ha dawn nia, ka ti zawi sep a, ka luna avang chuan ka meng peih meuh tawh lo. A dar ngheng chuan ka thu zawi ngiai a, I va chau awm ve aw, duh aiin kan tei hah deuh a ni, inthiam lo aw ka deuh hian a ti a. A nuam alawm, ni dangah kan kal leh dawn nia, ka la ti ve fan a, nitin hi vawiin ang hian hmang thei ila ka ti a ni. Kan flat kan thlen chuan Matein naupang a bual nghal a, ka inbual Benan min lo pui ve bawk. Ka inbual zo chu lotion te min hnawih sak a, ka mutkawr min hak tir leh thlap bawk a. Khum lama min pawm phei lai chuan lungchim zetin ka en a, ani pawhin ka en tih chu a hria. Ka mut fel hnu chuan ka sirah a rawn mu ve nghal a, Anitei pindan lama Bawihtei zai ri chu kan nuihpui leh hak thin. Naktukah kan chhuak leh dawn sia, muhil nghal mai rawh aw, tiin puan min sin tir zui a. Thiana ka tih chuan min en rang khawp mai. Engtiangin nge i mitthla ah ka cham thin? A nui sak a, a mit chhingin a han inngaihtuah vang vang a. Ka mitthla ah chuan i kawrfual pawh dal kha i ha a, zah zum hmel deuhin ka la mi lo pan a, i sam chu i suk zawh chiah avangin i hnung lamah a uai thla siau a, lasi nula ang maiin i hmeltha bawk. Ka nghawngah a rawn fawp zauh a, I rimtui chek chek bawk a, tih pahin a nui sang a, ka awma a rawn bei chu ka lo kuah vawng vawng. Ka awm loh hunah chuan nupui nei leh ang che aw. Sawi tawh suh ka tih kha, tih pahin min kuah tha sauh sauh a. Kan sawi a ngai alawm, inthiam lo emaw hreawm taka awm turin ka duh lo che a, chuvangin i hmeichhe duh zawng i tawng a nih phawt chuan i nei leh dawn nia, ka ti sap sap a, min chhang loin a ngawi reng. Mal leh khawhar ai awm ka duh lo, i hlim nan theihtawp chhuah thin ang che aw, a sam ka chul sak a, chutah ka lam lo hawiin min en ran a. I thik dawn lo em ni? tiin min zawt let khauh. Ka thik hauh lo ang, i hlim a nih chuan khawiah pawh awm ila ka hlim em em dawn a, i hlim lo a hreawm taka i awm a nih chuan ka rilru a na ang a, ka inthiam thei lo ang, tiin ka hrilh leh. Ka awmah a rawn bei leh hlun a, ka thinphu chu a ngaithla ni maiin ka hria. A ngawih vang vang hnu chuan duh ka neih leh tawh pawh ka ring lo, nei pawh ni ila nangmah nen ka khaikhin ang a, tumah hi tling zo an awm tawh lo ang. A ti zawi ruih a, ka hlim rualin ka lung a ti chhe tak zet. Duh zawng i neih loh thui sawi tawh kha, duh tur thlan erawh i thiam a ngai dawn a, mi hmangaih i harsat lo a, chuvangin i kawppui tur chu uluk takin i thlang dawn nia. Nang chu nawr kal ngai leh fuih phur ngai chi i nih vangin Pathian ṭhih mi, rinna kawnga kaihruai thei tur che zawng la, buaipui tham tak fate i neih bawk avangin zaidam leh dawh thei tak ni bawk se la, inpui nghaktu tur a nih vangin nangmah rinchhan thei tur leh nangmah a intulut thei tur mi ni bawk se la, chu zawng aia pawimawh chu i bawrhsawm huna i kianga awm thei tur leh hmangaih taka enkawltu tur che i zawng dawn nia. A sawi duh loh zawng ka sawi tih hriat fahran hian thawk a han la hluai a, ka la duh tawk mai lo. Pathianin mihring hi mahni maia kan awm a phal lo a, kawppui nei turin min duh tih hria la, mahniin eng harsatna mah tuar suh aw. Dam chhung hian hlimni tam tak awm thin mah se la, chutiang zat chiah chu lungngaihni a lo thleng ve thin a, ṭah vawng vawng duh chang te pawh i la nei thin ang. Chutiang hunah chuan rawmawl aiin ṭahna tur dar kan mamawh thin. Hnemtu ringawt ni loa i ṭah ruala ṭahpui tur che i la mamawh dawn a, tu pawh ni sela chutiang mi chuan a hmangaih che ang a, nang chauh ni loin i fate leh i chhungte pawh a hmangaih pui ang che, ka ti leh dap dap a. I nihna vek a nih chu, nangmah ang chiah ka tawng leh a nih chuan ka la duh leh thei mahna, mahse chu nu nen pawh chuan ka khaikhin tho che ang a. Nangmah bawk hi ka ngai thin ang che. Thik lo mah la ka thik pui che ang a, min hrethiam mah la ka inhrethiam ve thei lo ang. Chuvangin ka dam chhungin ka hmangaih zawk che ang a, kan inhmuh leh hunah pawh midang pasal ni loin i pasal ka la ni reng ang. A kut a rawn lek a. He zungbun hi tuvang mahin ka phelh lo ang, ka bun hmasak ber leh a hnuhnung ber tur a nih hi, a ti nghet charh a, a aw chu a ring lo nain a thu tak hle thung. I khua har lutuk dawn asin, zawi teh a ka tih pawh chuan a pawi ka ti lo, midang vanga hlim ai chuan ngaihvang che a khawhar ka duh daih zawk, a la ti ve fan a, lawm tur ka nih laiin ka lungngai tak zet. He mihring khawhar hlau lo hian a chan tur rapthlak zia hi a hre pha angem le? Kei vanga tuar reng tur chuan ka phal lo a ni. Radiation therapy kan lak zawh hnuah pawh check up reng ka ngaih vangin thla thum zet kan cham a, kan cham chhung hian ka nuin vawili min rawn tlawh a, Ka naute pawh ka hmu ve ta nghe nghe. An lo kal tum lina ah chuan pa ber hna vanga an insawn tur thu min hrilh a, Pune lamah an awm tawh dawn ni awm tak a ni. Hemi tum hian ka hriat chak em em thin ka pa chungchang ka zawt a, ka nu chuan a boral tawh thu min hrilh tawl mai. Ka pa chu a hming leh hmel pawh ka hmuh hma hauhin a boral a, a boral atangin kum thum zet a lo liam hman tawh. Ka nu chuan a thiante ka atangin a hria a, an chenna veng leh a hming te pawh min hrilh ve ta a, zawng chhuak duh lo turin min ti thung. Bena thung chuan, Kan haw hunah kan kal dawn em niang, a thlan tlawh te pawi duh chuan ka hruai thei reng che a nia, a ti na a, nupui fanau nei tawh a nih vangin ka hreh tlat a, a chhungte rilru a nat phah mai ka hlau a ni. Ka pa nen chuan thlarau khawvel lamah kan intawng ve chauh dawn a, a fanu ka nih thu a hriat hunah chuan min lo pawm thei ang emaw? A ru ka hrin ka ni a, a fanu ka ni tih tak ngial pawh a hre lo. Ka nu khan a dam lai khan hrilh ta se la, engtin nge a ngaih ve ang tiin ka ngaihtuah rauh rauh a, thlamuanna deuh erawh ka nei. Khawvel piahah chuan chhungkua ka nei a, min hringtu ka pa a awm tiin ka inhnem a, hlim tak chunga ka hmuh theih ka ring a ni. Delhi a kan cham chhung hian kan chhungten ka pu lungphun an lo rel a, chhungkaw kima kan awm laiin i phun teh ang u an lo ti ni awm e. Kan doctor in haw min phalsak bawk avangin ticket kan la fel a, hmasawnna nei lem lo mah ila ka that lai tak a ni ve in ka hria. Beisei tur neih loh vanga thlamuanna pawh ka tem ve ta, nun chu a hahdam a, a muang rei a, khawchat nia tuipui cham dulh ang mai a ni. Thil ho te te vanga hlim leh nuih te ka thiam tawh a, thil thleng lo vanga nat leh beiseina neih bansanin ka hun neih ang ang chu hlu tak leh am taka hman ka tum bawk. Aizawl kan thlen zan chuan thiante leh chhungte an lo leng khawm a, ei leh in tur tui tak tak te nen Pathian faka zai hona te kan nei a, kan zai lai chu video in Patea'n a lo la a, ka thla hual nan chaw eikhawm te pawh an rawt nghe nghe. Pate a dam loh vangin lungphun hun an sawn leh rih a, chumi kar chuan keini pawh kan nupa chauhin Delhi lamah kan liam thla leh a, rei erawh kan cham lo. Hemi chuma kan zin haw hi ka chau deuh a, damdawi inah kar khat zet ka va awm a, hetiang hunah hian kan chhungte hi an fel thin a, an theih tawkin min ngaihsak ve thin. Kan chhuah zan pawh chuan in lamah an fate nen an lo leng khawm a, thla en zan a nih vangin kawt zawlah thutna kan siam a, projector hmangin ka movie ngainat deuh The Hobbit kan en ho a, ni Mami coffee siam tui tak nen chhungkua a movie en ho chu nuam tak a ni. Ni a liam ve zel a, fur hun a han zo a, ka pu lungphun turin chhungkua kan inbuatsaih a, kei chuan tih ve ka nei meuh lo. Luna ka neih reng avangin ka pawn chhuak mang lo a, naupang kianga hun ka hman vangin nuam ka ti viau thung. August thla tirah ka pu lung chu kan phun ta a, Bena pawn hun rei tak hnuah resort a hawng ve ta bawk. Kum tir lama peih diam tawh tur kha ka dam loh vangin an khaih lak rei a, phurna pawh a nei ta vak loin ka hria. September thla tawp lama kan zuk in entir kan haw leh chu beisei loh deuh thilin min lo hmuak a, Rintei pasal neih tur thu a ni. Brenda-i lo lengin a rawn sawi chhuak nawlh mai a, Bena pawh a hamhaih viau mai. Brenda-i chuan home-ah lo thawk reng a, a awmna thin niin a sawi bawk a, a pasal tur pawh hman deuha ka hrilh tawh che u kha a nia, tiin a sawi a, tunge tih zawh hran kan ngai lo. Benai sawm ve dawn em ka tih khan a sawm hreh thu che a sawi a, hrilh tur che chuan min ti tho a. In nupa in kal theih loh pawhin kan va lang ve mai mai dawn em niang? Tiin Bena chu a sawm zui a. Tinge min sawm hreh a? Bena'n a tih chuan a inthlahrung a ni maithei ti maiin pakhat chuan a chhang a. Engtin ngei ngaih ti a Bena ka zawh chuan Ka lawmpui khawp mai, nupa hlim tak an nih ka ring, a ti a, a hmelah chuan lawm hmel emaw lungngai hmel ka hmu lo. I kal ve ngem? ka ti leh erawh lu min thin khum a, an sawm loh vang nge maw ni? An sawm loh vang chiin i lungawi lo deuh tlatin ka hria, ka ti chu a han duh lo ve khawp a. Lungawi loh chhan tur ka nei reng reng lo, a pasal tur pawh ka thian anga ka en a nia, mipa dang a nei lo a ka lawmpui lutuk zawk alawm, ka mi hriat chian te an nih vangin ka lawmpui ber zawk ang chu, tiin min chhang a. Anih chuan va kal la, Rintei rilru i hre tho alawm, ka tih chuan a riat nawi khawp mai. Mahse, thawhṭan ni tlaia a lo haw chu a rawn khi lut vur vur a, inneihsawmna a lo dawng ni awm tak a ni. Brendai dawrah kan va inhmu hlawl a, kan inbe luam mai, a ti a, a phur hmel hle bawk. Inneihsawmna kat hi a rawn phawrh a, Rintei pasal tur zawkin a lo pe ni awm tak a ni. Lalawmpuia kherin min lo pe a, ka phur vak lo. Mahse, ka va kal ve hram ange, a ti a, a nui pah ruh ruh a. Fa pahnih nei patlingpui tawh si hi a naupang chhia leh tlat thin. Zanah chuan inneihna a kalpui turin Brenda-i a va sawm a, phone-a an inbe lai chu ngaithlain ka nui ka nui mai. Ex te inneih ni a nula hruai ve loh chu a fuh lo, mau neitu khan min tham lo leh dawn ania aw, a bulah ka lo insawi pawr ve laklawh a, a hre rei rapthlak mai sia a zia lo tak tak a ni, a ti bal bal a, lehlama mi chuan eng nge a sawi ka hre lo. A fiamthu ve nih kha, nui lova fiamthu thawh thin ania lawm, tiin a nui hak a. Ka thian angin ka ngai a han ti ve tak na a, nula in chu an ang ka ti. Awm rei lo ang, ka zak deuh tlat, va lan zawk a tawk mai, a han tih te chuan a phur hle zawkin ka hria. An inbiak zawh chuan, Thil pek ke ni tum lo em ni? tiin ka lo zawt a. Chutiang a ngai dawn elu? tiin min lo zawt leh heu a, ka nui ringawt. Ka lo ngaihtuah dawn nia ka tih chuan I lo kal ve duh em? tiin min zawt leh khauh a, lu ka thing mai thung. I tukzedo var khai ha dawn nia ka tih chuan ngaihsak lo hmel ang takin a awm a, mahse a tukah a tukzedo mel tur necktie a va lei a, a suih thiam loh vangin suih dan tur ka hrilh a. Va inthuam chhin teh ka ti chu a duh lo ve khawp mai. A ho mai mai e, nalh vak pawh ka ngai ve hleinem, tlangval pawh ka ni tawh lo a, ti nuah nuah chungin a va inha ve tho a, ka hmaa rawn ding chu kawngka bul atang sawn rawn ket uak teh ka lo ti kher a, a ner nung tawh. Ex te inneihna i kal dawn bawk sia, ka enchiang hmasa chak alawm, ka tih tlat avangin kawngka lama pan a, a rawn kal phei chu a tum deuh bur. Kei ka lo nui var var a, I lawm em? a tih rualin kut zungpui ka lo hmuh vah a. Nula va melh vak suh aw, ka dam lai chuan ka khap bur a nia, ti a ka fiam chu min melh rum ngang mai. Rintei te inneih hma zan chuan ka luna vangin ka muhil thei lo a, zing lamah pawh ka tho harh peih meuh lo. Bena pawh chuan min kalhsan a hreh ve khawp a, mahse kal ngei sela ka duh vangin ka that thu ka hrilh ve tlat a, a insiam erawh ka enpui peih ta lo. A kal dawn chuan ka lo muhil siar siar hman a, min be thawm a ka harh leh hlawl mai. Ka rei lo ang, tui deuhin lo mu rawh aw, tih pahin ka biangah a rawn fawp a, chhuah pahin Bawihte-i au lang lang bawk. A motor thawm pawh ka hre hman tawh lo a, Ka muhil bawrh bawrh a, mumang lah chu ka han ngah khawp a, ka mumangah chuan phul hring dup leh pangpar mawi tak tak awmna hmunah hian ka lo awm a, sakawr var ke nei hi ka hmaah a lo ding a, mawi ti em emin ka lo thlir a. Mahse, thawk leh khatah thla ler ro rup, khawkhen kum tuar hrep tawh ang maia lei charah hian ka lo ding a, mitin a hmuh phak chinah chuan eng thil dang mah hmuh tur a awm lo. Boruak a rawn lum a, ka dang a roin ka sahal huam huam a, chuta ka tlu chu hmun sang taka tla thla vawn vawn ang hi ka ni. Ka han harh chhuak chu thaw hlawp hlawp chungin ka harh a, ka lo thlan huh hluam bawk a, ka na chhawkna eiin min chhawk a ni ngei ang. Rei vak loah Bawihte-i a lo lut a, Ama, awm i ngai ami? tih pah a a rawn kal phei chuan ka chal a rawn dek vut a, A dam vek e tiin min nuih var var bawk. Zautei ko turin ka hrilh a, step atangin a va au lauh lauh a, Rei vak loah Zaute-i rawn lang ve nghal a, inbual ka duh thu ka hrilh chuan mak a ti deuhin ka hria. Ni dangah chuan Ben-a hlirin min bual thin a, mahse vawiin chu nalh taka inchei chunga lo hmuah ka duh a ni. Kan inbual lai chuan Bawihtei pawh a awm ve a, ama thiam ang angin a lo inbual ve a, ka inbual zawh hnuah Zautein a va bual tha leh bawk a, Bawihtei chuan nuam a tih hmel khawp mai. Moses-a'n thil a ei tawh em? Ka va tih chuan Ei tawh e, in imamin a chhuahpui a, an lo let har lo ang, a lo ti var a. Bathroom atanga an lo chhuak chu ka kawr fual pawh dal min laksak turin ka lo ti a, dar engzat nge ka zawt zui bawk. Minute sawmin dar khat a pel, Vawili min zawt ta chiahin ka hria, ti a lo nui chu hrethiam lo zetin ka melh. Ka zawt tawh che maw? Ka ti let hu a. Aw, i inbual dawn khan min zawt tawh a, i inbual zawh hnuah pawh min zawt leh alawm. Moses-a'n thil a ei tawh em tih pawh kha vawi hnih min zawt tawh, a ti a. Ka zawh lai ka hre thei tawh miah lo. Ka ngaihtuahna chu a bing deuh chur a, theihnghilh emaw hriat hmaih neih ang pawhin ka inhre lawi si lo a, short term memory loss ka nei dawn nge maw ni? Ka phone kha min lo lak tih ka tih chuan min lo pe nghal vat a, Bena chu call ka tum zuau a, vawiin ang huna koh haw chu ka hreh leh deuh si a, call loin ka dah leh rih. Ka inthlak zawh chuan ka recorder a thil awm te ka check a, engmah record thar ka nei lo a, hriat tur pawimawh hriat hmaih pawh ka nei loin ka hria. Ka naupan lai ka hriat theih chin atangin thil ka ngaihtuah kir a, engmah tih bo ka nei lo. Ka that vek hi ka dik vek alawm tiin ka inhrilh ru a, tawngtaina te ka neih hnu chuan ka rilru nuam leh viau tawh. Dairy ka ziak a, love letter ang maiin Bena hnena ka sawi duh te ka ziak a, vawiina a kalna te pawh thai langin fiamthu nen ka chhaih pah a, a chhiar hunah chuan a nui a za khawp ang. A phur zia kha ka hre miau alawm mawle. A pa lo haw tur thlir pahin Bawihtei nen lehkhabu kan chhiar a, a kha tawkin sana chu ka bih leh thin. Bawihtei lah chuan, Ama, ka ning tawh e, U Daniel-a te inah ka leng chak, a ti sek a. A sawi zin em avangin ni Pauline-i ka va call sak a. Ka lo lam kawi dawn nia, vawiin chu kei pawh ka haw hma dawn alawm, a lo ti hlauh a. A lo thlen chuan dar thum a ri dawn thuak tawh. An chhuah hnu lawkah Ben-a pawh a lo thleng a. A nuam em? Ti a ka lo zawt chu ka ngai che tiin min chhang teh daih a, naupang an awm lo bawk nen kei pawh chu ka khaw a har ru ve rauh rauh. I inthlak zawhah inchungah chho ang hmiang ka tih chuan a aw ve mai a, a va inthlak rei lem lo. Khuma ka thu chu min rawn pawm tho lawp a, Inchung step lam panin a phei zui a, step kan han chhuak chho chiah chu thli a lo thaw heuh heuh mai a, ni a dul bawk nen khaw hawi a nuam kher mai. Wheelchair khai duh em? a tih chuan thutthlengah sawn min nghat mai rawh ka ti a, ani thung chuan ka mal chu ngaih thu mai dawn nia, i thut chak te chuan sawi ta che tiin min lo fiam a, kei ka lo nui hawk hawk thung. Kan thut fel hnu chuan kan ngawi dun rauh rauh mai. Van lam chu thlirin thawk ka han la vang vang a, chumi hnuah ka pasal awm nghengin hahdam deuhin ka thu a. I van rimtui ve, tih pahin ka sam a rawn hnim vang vang bawk. Favang hun a lo thleng ang a, a ngai tein favang par te pawh an vul leh ang a, kei erawh ka chuai tan dawn chauh a ni si a, upat thuai thuai mai kha ka chak thin a, ka lo upa ve ta a ni ngei ang. Ka tih chuan hrethiam lo fein min melh a. October thla a nih thu min hrilh zui a. A ni maw, favang a lo thleng reng tawh ni maw? Zawitea ka tih chuan ka pi greenhouse lamah min inher pui a. Favang par te pawh an vul tawh alawm saw, mahse nang aia vul mawi chu an awm lo a nih saw. Ngaih la zet hian a ti leh a, pangpar a en lai chuan a hmel chu ka lo en vawng vawng a, lung a dam hliah hliah mai. Chutah ka lam rawn hawiin I hlim em? tiin min zawt a. Hlim e, nang i hlim ve em? Ka tih chuan a lo bu nghat a, lo kun hniamin ka hmuiah min fawp vang vang bawk. Benjamin, ka thian, ka pasal duh tak, i ruala he khawvela ka lo awm ve hi ka lawm a, i ruala Thangliana i kawppui leh i fate nu ka nih hi ka lawm em em bawk. Hmangaih taka min enkawlna ah hian vuina tur ka nei lo a, khawvela hmeichhe lungawi ber ka ni tih hi hria ang che aw. Hma hunah chuan eng thil pawh lo thleng se la, eng dinhmunah pawh ding mah ila kan tana lungngaihna tur engmah a awm lo. Keimah vangin na ngai lo la, I hlimna hi ka hlimna a ni tih i hre reng dawn nia. A biang ka dawm a, lungchim zetin ka fawp a. I tap em ni? a tih chuan ka nuih var var. Ka tap tawh dawn lo, khawvela hmeichhe hlim ber ka nih hi, tiin ka hrilh a, a nui hmel chu hmuh a nuam hliah hliah. Lungngaih hun a liam a, tun hun hi chu hlimna hun a ni. Kan khawvel a lo hrang ta a nih pawhin kei chu ka lungngai tawh dawn lo a, nang pawh hlim ve ang che aw. Nang leh keia thawnthu hi hetianga tawp tur hian ka duh a ni, dam chhung leh dam chhung piah lam thlengin an hlim dun a ni, tiin. Chu chu kan chanpual tura khuanun min ruat sak a ni si a. A tawp ta.